Ole, ka chanila ka lo lom le feka cheu. Tun tuma chuan movie hmunom tak mai kum sang ni pakua ati chua. A perfect gateway ti chu kan clear ho ve le thung do na ni. A movie chan na chuan in nei na a hian hlim taka lo lam hut main ai nei te chung te le thian te chuan chu hun tu oman hriat reng theinan video chuan an la a heng in nei na boruak te an so nuwa an tum masak perpo honeymoon hlim om tak manduna Hawaii lampana tho ngal wang fakani hunan liam le deuh chuan honeymoon mang tura lo sin chuak mek to in an sin kong so mek chu video chuan an la zel Hawaii an thlen ma deuh chuan helicoptera an sin kong chun zomin chutlai hmun moi tak le hring dup mai te chu an hmu du zong takalo ni leilama an tum le hnu chuan in nei thar hlim hlol cliff le Sydney te chuan clear kar lama an mamo turang lei turin dor lama an lut le a chubaka Honolulu an ti hmuna khwal sin te mit la hle tur thil to phalna permit an dil ngal bok chuti an mamo thil le thil dang an chin fel hnu chuan an tum ram lam chu panin tlang theng thonuam zet maya chuan boruak thiang hlim te chu hi pin chutlai hmun moi tak chu an thlir dawa ma se nu patuak thar te hian an hriat lo chu an kaltumna owa huwa chuan ruang pahnih charani ti reng an shelo hlimna tur thil hlir ngai to chunga an sin kong chu zole ta zelin kong laka chuan honeymoon lo mang ve tur ni om tak ke le tlio te chuan an lo phar ve a an tlan pel hret nuwa cliff chu dingin chuan tir ve an tuma ma se Sydney chuan midang in chim buai tir lo pei vak lo ma se cliff chuan chung nu pa te chu a phur ta tho an ron chuan ve hnu chuan hmeichhia zawk tlio chuan an kaltumna chu luma hai beach ani thule hetlaya tanga mel som vela hla ani thu te arun soi ve luama ma se cliff chuan an upui Sydney in a rem ti chia lo ti an hriat thiam ta ka chuan chung tianga hla ala tlan ngai lo thu shilin a hruai thei lo tur thu a hril tel bok chuti an in biak zel ta ka chuan tlio chuan thalak te chu ron hmu tirin kel nen chuan in nei thar hlim hlol an lo ni ve thu te chu aron soina sa hle a chu thu an han hriat ta ka chuan cliff le Sydney te po tlema in hong ve ta deuin an kaldu na hmun lama hruai chu an rem ti ta a ama ero chu a pasal kel ero atira Sydney lo don sondana wang khan lo lom te vak lo an nu tlio chu motor atanga chuak tura ti in tha an mamo lo thua lo soi ve deuh mak toipui kam zau takan va thlen chuan nu patuak thar te chuan an hak thei to meu lo toipui ai powa kalan chak na hmun tlang lampan chuan an liam ngal vut tlang lampana an chho zel hnu chuan chutlai hmuna lo om ve nik hi an tok ta hlol mai nik chu tlang lon thang ve tak mai lo ni te hloin kong chep le cheng chetak tak kara kaldan tur te chu alo hril ngal mol kong te tak te a thang po tak pal chuan thi ngei na tur hi zo mekin chuti lai chuan Sydney chu helicopter nai taka aron tho thu tawang chuan a phuzok mai rapialin atla man chep ma se an mi ton thar pa nik khan rang taka lo pot vatin Sydney chu thi na ko tlang ta a chan man sham tlang ching chetak an pel hnu chuan lui kam hmun zol nuam sok chu thleng to in chuti lai chuan nik chuan cliff chu a hriat nu anga ti hle ma se tunge ani ero a hремai thei bik lo chu thua lo hriat chuan cliff pon screenwriter ani thua lo in soi ve a soi zomin a script zia masak ber chu movie atana siam ni nge in ma se studio lam chuan script chu writer dang ruain an lo zia that tir dai lo ne an tum raman pan zel na konga chuan midang po tok vele zel pokin chung hoka atang chuan owa hu lama nu paruang charani thu te chu an hreve ta hlol mai chung thita te chu an ha an lo phoi saka an kunsia zong po an lo ti chiat sak vek police te chuan an rin hel te chu mi pa le mei chia an ni ti an hretwa
an zong uluk ngal hle bok chung thu a han hriat ta ka chuan Cliff chuan chutlai hmun chutle ma tri ta deuin an kal tlang ange an ho zo kang tia chuan alo buai ve hle ma se Sydney chuan an honeymoon chu ti ching pen du lo hle in Cliff ne na chuan tolkir to lova an tumram pan sela du thua shil baka engkima that vek tur thua shil ngal bok an han kal le zel chuan tui kho thamoi set mai omna hi an vathleng hlol chutlaya chuan han bo wang na tur tuya lang du tak hi lo om boka mei che pakhat chu thomhno po in bel lo chuan alo bok wa mai chu vele nik po chuan a thuam te chu hlipin chu nu omna lam chu pan ve thuaya tuya awa cheng ve nuwa nik chuan mei chia chu jina ani thu Cliff te nu pa hne na ron soin nik le jina te hi an lo in ngai song renga lo ni chuta jina chuan Sydney chu tuya lo lut ve tura somin tuya te chuan an han cheng ho le mei chia te pahni po chu an lo in nel to man hle chuti mek lain Cliff chuan hun sang lam chu lo pan ve mekin signal zon mu te chu alo tum ve ngar a mu vele wa hu lama tual thana chungchang hriat tuma pugu golaron fatin article pakhat hi a muta hlo han met kawin tual that tu te chu tu te chia nge an ni ti hriat tum chuan an thalak te chu an met chuaka download tum lai tak chuan a ma an lo to te ke le tlio te nu pa bok chu an lo lang le lol mai kel chuan a phur ve du lo awanga phuba han lak fe sak chu alo chak le te chuan Cliff chu ron din ngai vel hle in ma se chu ti lai chuan nikha aron lang hlo Cliff chu ama mai ani lo ti a hriat ta ka wang chuan kel chuan a chua le ta an om mun lama let le in mei chia te po tuyan lo cheng zo ve chi a an hanin thak fel nuwa tang sang zok lampana kal chu an tum le wat an chua ma deuh chuan Cliff chuan a bek chu bawa om takin ti thuwa an hai roka a hlawang nge in a license chu alo om ta hau lo license om lo chan chu Sydney chuan an mamo leitura an bazar na hmuna a thei ngil wanga ni chu alo ring ama ero chu Cliff chuan a kianga om ve renga angai tlat chuta engemo angai tua chuak ta zok kong laka kel ten an lo phar truma an lo phur du lo awang khan phubalak nan an lak sakani chu ringin kela bek chu a hmufu le zel nen a en fia wat ma se license reng chu mu chuang lovin kela payroll card chia chu a mu om chuna ni payroll card chu green card an nei ma a zin veiwa phalna ani sin dot le chuan Cliff le a thian te chuan malam lo pan le to in kalpa chuan anin hriat chian zok nan han ti ho borin an chan chin te chu anin hril ve mop nik chuan sipayani thin thu te ron soin ma se alua hliam na tak ator wanga abana ngai tak thu te aron soya alu chunga metal plate an phum na lai te chu aron mu tir nge chubaka sipaya chan laya an mission chungchang te chu ha hi paron soi zum molin nik thu soi lo ngai thatu Cliff le Sydney te chuan ngai no man lo ti in a then laya chuan an lo hlau deu chutia a chan chin te aron soi zo nuwa nik chuan a chan chin chu thon thua siama movie a chan thei tur anga siam turin Cliff chu aron tile Cliff te nu pa po hanin en dunin an han nui deu saka lui te takte omna an zo mek lai chuan ruwa chu ron sur deu thut main an hu zor ta vek mai ruwa chuan ban sai rel tange ati du mai bik lo awang chuan puan in chu han kai molin mei chia te po chuan rong te chuan lo bol ve meka puan in po chu la siam ve mek zelin nik chuan hrei te chu Cliff lama an vom phei Cliff po chuan moi setin lo man chat Cliff po them thiam tak alo ni ve awang chuan nik chu an nui deuh saka a chet dan chu pasal tha ang mai ani awang le a pian le mi zian ne na alo in me vak lem lo awang chuan nik chun alo be sei phalem lo puanin an kai zo nu chuan nik chuan sa ei chak tatlatin a chemalak nuwa Cliff chu sapel puya aron som ta a ma se Cliff chu ramsa han tha konga chun alo ram fachal lu tuk lem lo
puan in lama omadu thua lo shil ma se nikin ron chei zeu awang chuan tloma han la le dewin nik zui chu atum le hnuwa ram hnuai pikkara an omlai chuan nik chon owa huwa tual thana thlen laia om ve reng thua ron soita nol mai chuti anin biak lai chuan nik chuan cliff chu hnai thutin mi pahni nan zui ruk thua ron soi le zel cliff chu a oma nuam chia to lo chumi hnuwa nik chuan sakhi mufu hlo main rang takin zui vat ma se cliff a thil mu ero alo dang ve dai thung an pia dewa midangin ria bu kan lo sual lai chu mu in chung zinga mi pakhat chu an lampanin local mek bok chuti mek lain lelama Sydney chu na chanchin lung chiat thlak tak tak te chu china lo shil ve meka Sydney hian kopui kutrang zet le thin cheve tak roki ti ming pu lo nei thina roki chuan kut po lo thak na sa thei hle ani chu thuan hriat chuan china po chuan Sydney chu alo khongai ve hle mi pa te lam lo lang ve le in cliff chuan lam panin hnung lama mi an local mek ti chu hria in chu pa chu abei ta thut mai thatman chepin ma se an en chian chuan amma an bazar na ador ngak tu pa te an mu chuan makati hle chu pa chuan dora license a theng hil tak pe kir tu malo zui lo ni ti chuan license te chu pe kir le in chu pa po chu akal ve le mai chumi thil thena changa rei lo te a cliff po puan in lama alet le towa chutia an ho lai chuan nik chu in ti thei vel taka asakhi tha tak churon puvu vu main midang ho chuan an lo en chap cliff le Sydney phei chuan an mitan na son to lo chutakara a mei chia zok jina chuan hne so taka asa te chu eyata na lo zei ngal sok sokin avoi khati na chu ani lo ti a hriat le khuate po chu aron thim ta a nikle china te chuan rongan bol lain cliff te nu pa ero puan in chunga an tom thung nikle china che dan bon ra takan hule zel nen an pahni chu tual that tu mi pa le mei chia an lo ti fo chu an ni an ring rum to mai an lo ni pal tak hlowin an din mun chu are thei hle don ti an hriat awang chuan chuaruk dan tur te chuan han soi tun le nak Sydney chuan han dam lo der te chu rotin ma se cliff chuan ngai dan that taka lo ngai lem lo chumi hnuwa cliff chuan nik te pahni chu tlem han rin le deuh du ta in Sydney nun na chan tu ani awang chuan tlemin a rin hlel na po chu an ti nep le ta dewa atuk zinga lo in her chuat chuan an chung sang lo te a helicopter thlok thoma wang chuan an ron tho chuak chaka police helicopter lo ni in tual that tu zonga lo thok nai hle alo ni nge police te an ron tum nu chuan ke le tlio te chu rin hlel thuwa an ron manvat ke la bek te chu han hai ropin tu bole mit thi ha ni om tak chu an mule zel nen arangin an nu pa chuan helicopter lampan chuan an nor kal ngal dot mai ke le ro chuan a beka alo om thei dana hriat hau lo thua lo soi ve lom bok ma se athu soi chuan om sia fa kom lo an nu pa chuan helicopter lama an nor lut thuaya chutia tual that tu berte an manta chu tifle a thian te chu hadam ta huai main an pali chuan an in rington to hlom hle boka chutia an thla te alo mon tak dewa chuan an sin kong so zel tura hanin akle ta chat lomin chaw tak chunga an han kal fe nuwa toipui kammoi tak mai honeymoon man an tumna tak chu an thleng thei ta chutlai toipui kam te chu mu anuamin a moi em maya an thlen tir phat atang chuan kan in tur chu kan thleng ta ti ngai to na te chu an nei hial chutlai hmuna hanin tat lut ve in nik chu tuilam pang thira alo thut heu lai chuan cliff chuan tuipui te chu fan kwal puya aron soma atira chuan nik chuan lo du te chia lovin ma se cliffin movie kan siam tura ti lanata na achapian mai thayania tia aron thlem ta ka chuan lo pom ve mai mi pa te in ngai taka han omvel chu china chuan lo thik zok lek hialani chutia mi pa te an wa chuan nu chuan china chuan cliffate camera lo chelek fo thin chu wala in thalak le video te chu an en kwala
ta chuan thil mak deuh mai hi mutatlat Sydney chuan an camera anti reng shilova lo ve bekin Gina ero chuan an thuruk zong mu chuak ta fek mai in nei thala kan lo soi ve fawa chuan an ma ni nilovin midang dai an lo langa Gina pondo tan lo shil char ti chu aman thiam rang hle ashiat chuale tak chu Cliff le Sydney te hi tual thattu an soi huai an lo ni reng ti chu ani atir lama nu pahlim tak anga an lante tual thattu hlau tak anga an lante chu an ti der vek ni in tual thattu da chu an ma ni an lo ni reng si engkim ashiat nu chuan nik chu au vatin Cliff lat thei ang bera tur chuan adu ma se nik chu lo kal hlato ma in tuipui phone vel thom ti lo chu ridang hriat lo har to hle nakina chuan nik le Cliff te po anin kar ngat nuwa puk lian vak lo hi an thleng ta a tuipui kam lama po Gina chu lo chi ai to hle in nik chu kolan tum thul ma se signal lo ho lo ti chuan ma nge in nika chan fatangai ti chu a thiam ta an shei te ken chu vala fatin rang takin mi pa te in kar thlen na puk lam chu asir tlang lama tang chuan a pan ve ta zel chuti mek lain Sydney chuan Gina in an ni na dik tak a chuak to ti chu alo hre ve ta chia arangin Gina chu zui ve ngal mi pa te po tuipui zau tak maya anin kar fe nuwa puk chung dang dai tak maya te chuan an han chol ha dam sia ya chol pa anik chuan botola chu han in ker tumin ma se an en chian nak chuan khomwal kai kuang tur chak zet nei chu alo ta kiau mai botol chu chin phui thlapin a da box si a she thiam lo tak zet eng mothil dik zan lo ti chu she thiam ngalin Cliff chu chiang ke ko kin ave ena eng mo zong taka a phiaru ka ring tatlat ti chuan Cliff in che taron lak thut po alo in ven nan a chem pai chu alo ban ruzal sala Cliff po chuan nikin a man chuak ti she thiamin a tarmit chu alak thlak nuwa an ul tliak deuh popa a mel fel mel tak po chu ronin thak ngalin asilai chu aron phor tamai chuta ronin puangin botola khomwal kai kuang chu ama da ani thuaron soita a chumi nuwa nik chu ka tumin chumi rual chuan hun liam to chu aron lang chun zom ngala Cliff le Sydney te hi owa huwa tual thattu te kha an lo ni reng mai an mi tha tak te ming chu ho sakin Cliff le Sydney ti in ming le manin vua bok Cliff a ming dik tak chu Rocky ni in Cliff le Sydney dik tak chu long chol huna khan an honeymoon mang tur chu an lo that tuwa an ni na mai ba ka hian thil tam takan la lak sak cheu an sum le pai thahnem tok tak ba ka an camera chelek fo po hi ani tel nge an nu ma ti re nan an mi tha tak te kut sung chang chu tan sakin an ha te chu an phoi sak mai thina ni chu ba ka Google a thala ka hai chhuat tuma lo lang po kha Rocky te thalak hi lo ni in anin chei dang lam ma thalak lo ni bok khati chung zong khan Rocky le abial nu chuan nu pa anga lem lo changin tual thattu hlau takang te chuan leman lo chang char ti na ani hei mai ala ni lo cheu screenwriter anga ein soipo kha an mi tha tak pa ni na chom ve mai zo ka lo ni nikate lampang chanchin po lo langin Rocky le Sydney te ne na anin ton ma alo lang ve le a tlang lon tura an kal ma hian nik chuan zungbun alo lei ve kiawa Gina surprise nana ati ani nge toipui kama an omlaya Gina hanbun tir sak chu alo tumru ka ni bok lelama Rocky le Sydney te po honeymoon mang tura ticket chu an mi tha tak te ta an lak sakania chu ticket manga zin chuakin nik le Rocky te nu pa pahnih chu anin tong ta chia hi alo ni kela beka man ruwa le mishing ha te alo om ringot chan po Rocky hian ru ka lo da in tal o tira tum na fe ka lo niya hei mai baka dor ngak tu in a license bawaron pek kirle chumpo khan kele tlio te nu pa chu tual thattu an ni arin thua lo shil lak police phone vat tur te atibokin kel te nu pa an ron man chap na chan po kha Rocky ma lo lak wang fe ka lo ni
amai ro chu heng misual pahnih te inkar po hi chu tiang ngotin a fel thlep bik lo an thil sual ti te chu Sydney chuan lo hme ve to thinin ma se Rocky a hmangai em awang chuan ala zui sham thina Rocky po chuan Sydney in a zui zel theinan do te chu han tiam der lakin Sydney po chu a dot soi thlum taka chuan alo tule mai thin hun kalme ka kirle in Gina chuan Nick te omna chung kham sang tak chu alo thleng towa aju en thak chuan Rocky chuan Nick chu alua alo kap pop mai Nick po tuya atlangal Rocky chuan chunglam hoi zonga kap le in Gina chu ka atum vele ma se Gina ero alo in sa seng thei sham ti chuan Gina chu tlan chiat vat tumin ma se Sydney chuan a ron zong hu vele ta chia ti chuan mei chia te pahnih chu in bei ta chiam mai in Sydney chuan a chem manga Gina vi an tuma ma se Gina chuan lo pumin anin nor na lama Sydney chu tuya atla perlu ta chuai mai chutia Sydney tuya atlak nu chuan Gina chuan a phone phor vatin Nick chu biakan tum vata ma se athom chu are vung mai chumi nuwa number shiat ngai lo hian a ron phone ve te tlat a han chan chuan Rocky phone chu lo ni rengin chu vele Rocky chuan hnuai lama tanga Gina ke chu ron manin Gina po atlubok ngal thlor mai amai ro chu Gina chu chuan thave tak mai lo ni lawin Rocky a ron lon ve ma hau chuan a kut chu chebin lo vit ta chor Rocky chu atlan chiat san ngal vanga chuti mek lain Nick po chu alo dam chuak hi alo nia silai mu in a luwa thiran phuma tak alo fu wangani aron harle nu chuan Rocky in Gina a zui mek na lam chu pan ve ngal thuain lui kam lama po Sydney chuan police te helicopter lo thoka mu rual chuan ban vai na lo au ve vat Gina po chu lo la tlan cheve zelin kong laka chuan midang lo ve hi atok ta hlo mai rang takin boina to dan te chu a hril ngal bok ma se chung ho chuan an lo oi te vak lo chuti lai chuan Rocky po lo lang ve che in chung ho min tum chuan Gina chu drugs addict ani thu hrilin arui wanga boy mai maya te chuan ron pu ta zaya ma se Rocky chuan a soi fu ta vak bik lo chung ho singa pakhat kor eng hazok chuan drugs addict ho om dan chu alo hriat chian em wangin Rocky chuan do ta soi ti alo hriat thiam ngal atumna chu a hlo cham mai don a hriat wangin Rocky chuan chung ho chu a kap hlum le ta fek mai Gina chu lo thong le in rang takin Rocky chu atlan chiat san le thuaya Rocky chuan zui ve ngalin ma se chu ti lai chuan Nick chu chunglam atanga ron suang thlat thutin Rocky chu aron vit ve ta sia mai akut te chuan lo in dang ve bokin ain dan na lama akut chu nat takin a hliam nge ani chumit nuwa Rocky chuan a silai te chu han met per le in ma se akut hliam awang chuan a ka thel ta mol Nick po chuan pan hnai zelin a silai a lak sak nuwa Rocky chu atin ve ta va mai adu dan phei chuan ka ngal zot mai chu achak le chuti anin tin lai vel chuan helicopter kha lo lang ve che in Sydney po chu an singa alo tel ve boka police te hna chuan hnuai lama mi pathum te singa pakhat chu tual that tu berani thua hril tel bok chu bak chu a soizom lem lo ti chuan police te chuan an silai chu an han lek kanga Nick chuan Rocky chu alo tin va mai awang chuan tual that tu zok emoti in ka an tum mek ani an kap man chep te in Sydney chuan poi soi lo nun lak chu lo du bik fak to lovin aronin puang ta tual that tu te zinga atel ve thuaron soi ta nol mai police te po chuan an silai chu han siam rem le sawin kan tum lai tak chuan Gina chuan Nick chu aron kwa bet vat te chuan police te ma a Nick chuan Rocky chu akap ta lem lo boka ama ero chu Gina chu la thin rim hle in Rocky a maya chuan aron pet sia mai Rocky po chu let chiang hle chuti mek lain chunglama Sydney chuan Nick le Gina te chu Rocky nen an pahni ai poa in kop fu zok le anin mangai zok ti chu hmu thiamin anun chu Nick le Gina te angani theilaya
Rocky sualna awanga cheta vek ani ti chu a hre thiam le ta zel ti chuan a ril ru thlakin Rocky chu tual thattu pakhat zawk ani thu police te hma a chuan a puang tariap mai hnuai lama po Rocky chuan silai chu lo laban ve tangin chu wang chuan police te chuan an kap hlum ta nge a ti chuan a movie top na chuan Nick le Gina te chuan Rocky chu ama game a ve kan hne ta ani helicopter manga phur ho ni in chuta chuan Nick chuan Gina chu in nei puya asom ta a Gina po chuan a lo pom wat ma se honeymoon man ero chu an tum to chia lem lawani mel ole ka video clear tu zong te in savai chunga kaloma video dot le mu nom zok nen kanin mule theu don dia mang tha vek ule